ole tuna hian ser luya chaltlang li liveng wai mezai polten shooting kan nei don meka hei hi kum thum nge kum li kalta a shooting kan nei ani a phone a kalola da chat awangin tem te kha ke ma chan kan ya ka chian te ho hianin an lola kol ve no la wangin chung ho chu kan nun rem khom do ani a tuna hian shooting na tur apya arala changa heta apya le fet ti mayang lunga culture char ngai a khanin shooting kan nei do na tuna han kan kalme kan ni a anuam khop mai video cái lăng tam đi cái gì thì hang ô ô zana po hian shooting kan na nei zela longa chuan le angai thaka punshana kan kan le lona bangin chuwang chuan zanlama phe chuan longa chuan na om ang rin phiana kan let butanga kan thlada yang ti kha la om ve la to kan ni chu tuya tamin athuk ne ro pui hak si a kan in wan tar loma zanlama phe chuanin film kurangai le chuan khop mai 아까 갈망 찍고 돌아왔죠. 아누가 아까 재미 아주 재미나. 화이팅 화이팅.
성원이 왜 나오니? Oro, amo lòng cho công quan sẽ một game, còn ba phép được. Không lâu thứ我那家姐夫呀，录音干装过，你看干啥？为什么你？ Utirem alaya churo, utirem alaya churo, kita kan tuh utirem. tahan tak tu merah tahan. Kan wai mi shrai tu te hian min phur pui thiam em china ko hai ta nga te ser luya te le mun shang shanga te po zaltlang li ve wai me zai pol hian shooting kan lo nei to china anwam kan ti in kanin po tlang ma kanin ngai boka ka zai pol pui te ti to ma yang an fel ma ya tuna chuan mun hui kha lo chang ve to le nei si a wai me conference a te hian kan zaya kan himin nom kan ti ve em zela ti hian borak siam tu be le a phur bera hian kan tang thina wai me conference te hin wam kan ti em ani tu khilai mun tu na lang me khi kho hai tang ani a lim takin ti hian mun kan fang chin ani anwam kan ti ve thei em a chen khatan chuan kan tuna ka video ronda hi a ho mai theya ma se katan chuan a hlu a ka lung ti lem em tu ti an ni a chawang chuanin video le thalak da thatnan hianin ka du reu wang hian tuna mi ko hian da ani a min lo in saksham turing de like le comment min lo pek saksham turin clear tu te ka som se owa ato bera tan chuan thalai kan ni angin kan thatlai chu kan chen turani a ma se pathian chen chungin kan chen tu ani keini bo pathian chen chungin lim takin rui thei thil tel lavin kon kan pang china wai me zai pol te anan takin ani chawtang li ven wai me zai pol zong zero se